Zakzuk Production YouTube channel thlirtute in zavain kan channel huangah kan lo lawm vek a che u. Darkar sarih chhunga sipai huaisen Yajendra Singh Yadav Jara India in Tiger Hill a lak let dan chanchin ngaihnawm tak chu i ngaithla dawn teh ang. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua Kargil ual laia India mi huaisen chhuan vawr Grenadier Yajendra Singh Yadav an Tiger Hill lak let a nih dan amah ngeiin a a sawi tih danglam loh chu in ngaithla teh ang. Zing dar som let chan ve July ninga sangkhat zakua sawmkua pakua a ni a, kan awmna chu sea level atanga feet singkhat sang ruk zanga a sangah a ni a. Indian Army 18 Grenadier Unit atanga sipai 25 te chu kan ni. Dras sector-a Tiger hi lak let leh chu kan order chu a ni a, zan thum chhung lungkhawk rawk tak tak kara kan inhai chhoh hnu chuan Tiger Hill hnuai meter 50 ah chuan kan awm ta a, Pakistani bankers te chu kan chung meter 10 maiah te a awm a, kan lung tih lum palh te chu lo hria in min rawn kap ta chiam mai a. Keini pawhin kan kap let ve bawk a, inkahna a nasat tak em avang chuan kan zinga sipai jawan 80 leh officers te chu an tawlh kir hlawm a. Pakistani banker te bula la awm bang te chu sipai 7 chauh kan ni ta. Hmasawn thei kan ni lova, tawlh kir thei kan ni bawk si lova, hun remchang kan nghah tawp mai a tul a ni. Hetih hun lai hian hmelma lam chuan Tiger Hill chungah sipai company khat sipai 35 lai an dah belh leh tawh a. Inkah a reh deuh takah chuan keini 7 te chu kan hma meter 10 mai a hla. Pakistani bunker la tur chuan kan che chhuak ta a. Dar sawm pakhat leh a chanve a lo nih chuan bunker chu kapin Pakistani sipai 4 chu kan kap hlum thei a. Bunker kan lak fel hnu chuan chunglam Tiger Hill chhip atang chuan kan dinhmun sipai zat hre chiang turin hmelma sipai 10 te rawn tirh an ni leh a ni. Tiger Hill hi meter 40 chauhin kan hlat tawh a, chung sipai te chu an rawn hnaih tak emah chuan an zinga 8 te chu kan kap hlum leh a. 2 te chu tlan chhe let lehin an hotute hnenah 7 chauh kan nih thu an han thlen a. An inpuahchah hnu chu mini vek dar sawm pakhat leh a chanve chuan Pakistani Army sipai za te chuan kan bunker chu an rawn bei ta ve thung ta a ni. Inbeihzuina chu a nasa ngei mai. Pakistani sipai 35 te lo kap hlum mai la, kan thian 6 te chu an thi vek thung a. Silai mu kg 25 keng kha ka ni a, mahse inkahna chuan a zo tep tawh a. Hnuai lam atanga inpek belh leh a rem tawh lova, dinhmun a kher duh hle mai. Ka kawppui te 6 baka la dam chhun ka ni a, India leh Pakistan sipai ruang awm nuaih karah chuan kawm ve ta ran mai a ni. Pakistani sipai te hian India sipai te hi an thi ngei a ni tih chian nan ruang te chu an kap nawn leh vek hlawm a. Kei pawhin ka ke malpui ban leh taksa hmun dang dangah silai kahna hliam 15 ka nei a ni. Thi ngei turah min ngai a, kan ralthuam te pawh an khawm vek tawh a, mahse kaiptea granite kah chu an hmu lo hlo. Hetih hun lai vel hian ni khua hre lova ka awm chu ka harh chhuak chho tan mek a, chu mi china thil thleng chu a rang ta hle a ni. Ka granite chu a pin ka phawi a, hmelma lamah chuan ka vawrh phei a, hmelma sipai pakhat lukhum khum lova a nghawnga ti uai lukhumah tak chuan a va tla a ni. Chu sipaina hriat pawh a hriat hma chuan granite chu a puak nghal a, a taksa chu a thlawh darh vek a ni. Pakistani Army camp chhung chu an buai ta nuaih nuaih mai a, Indian Army in rawn bei tan in ngai bawk a ni. Rang takin Pakistani sipai ka bula let reng ken lai Peka rifle chu ka cheuh a, ka hmet puak ta nghal a, sipai 5 chu ka kap hlum a ni. Keimah chawa ka va beih takna chu Indian Army rawn beihna ngeiah ngaiin chu mi avanga wireless a Tiger Hills atanga inhnuhdawhna order an pek pawh chu ka hria a. Tin, Tiger Hills hnuai meter 500 a Indian MMG base beihna tur thu an inpek pawh chu ka hre tel bawk a ni. Tunah chuan ka hna chu MMG base chhan chhuah chu a ni ta a, mahse thisen ka hloh hnem tawh em avangin nikhua ka hre mumal lo thin a. Chutiang karah chuan tuichhe paihna atanga kal chu ka tum ta a ni. Drain ah chuan lutin leh kun pahin ka lu chu ka thuk ru pah bawk a. Minute nga hnuah chuan hnuai lam meter 400 ka thleng thla a, kan hotu Lieutenant Baluan pawh a lo awm bawk a. A hnenah chuan Pakistani hovin Tiger Hill an rohsan tawh thu leh MMG base bei an tum thu te chu ka hrilh nghal a. Chutia thil awmzia ka hrilh takah chuan officials lam chuan Charlie leh Delta companies te chu Tiger Hill lama tuan turin leh Bravo company pawh MMG base chhan tura thupek nghal a ni ta a ni. Thil inherh chhuah dan tak chu minute tam pawh a nih hmain Pakistani force te chu MMG base bei tur chuan an rawn thawk ta ngei a. Mahse an lo kal tur lo hriat lawk sa a ni bawk a, inbeihzuihnaah chuan Pakistani sipaite chu an thi ta vek a. Tin hetih lai vek hian Delta leh Charlie companies te chuan Tiger Hills chu an la zui ta a ni. Darkar sarih inbeih chu a zo ta. Heti hian a ni Tiger Hills chu lak a nih tak ni. Grenadier Yajendra Singh Yadav hi kum 25 mi Aurangabad Ahir, Bulandshahr District, Uttar Pradesh a khawsa a ni a. Uttar Pradesh Government chuan Lajpat Nagar Colony, Ghaziabad ah ram a pe a. Ramin mi huaisen a chawimuaina sang ber Paramvir Chakra chu a hlan a ni. Kargil campaign laia sipai huaisen chawimawi te chu Grenadier Yajendra Singh Yadav, 18 Grenadier Paramvir Chakra, Lieutenant Manoj Kumar Pandey, 11 Gorkha Rifles Paramvir Chakra Posthumous, Captain Vikram Batra, 13 JK Rifle Paramvir Chakra Posthumous, Rifleman Sanjay Kumar, 13 Jack Rifles Paramvir Chakra, Captain Anuj Nair, 17 Jat Regiment Mahavir Chakra Posthumous, Major Rajesh Singh Adhikari, 18 Grenadier Mahavir Chakra Posthumous, Major Saravanan, 1 Bihar Vir Chakra Posthumous, Squadron Leader Ajay Ahuja, India Air Force Vir Chakra Posthumous te an ni.